และtuna hian CTI Civil Defense Volunteer Stand Firefighting mock drill an nei mek ani tuna kan hu mek chess post sen ha te hi firefighting party an ni a heti hian tui mangin kang an thel mek a tui hian in pass zela so tilai rescue tower so akang mek ani ti chuan he ta hian hnuai panga kan han en thak chuanin firefighting party te tho fire hukin an thel mek atin suadur le bong tu tho mangin lei nan the mek bok ani tin he ta hianin reflector jacket ha te hi fire clearance party ten ni a fire clearance party te hianin damlo an ron zone chuaka damlo liam tuar kang tuar te hian an ron zone chuak meka tin bungrua te po te hian an ron zone chuak mek bok ani tin chunglama khianin a chhong chunglama khian bungrotang oma wangin bungrutang khi hrui mangin tuna hian an ron tol khamek bok ani ti khian bungrua khian ron tol khamek boka an hnuaia hian alo la tu turan oma alo la tu tur te hian an langa atol na puli khi an pot chhole nga langa tuna ti hian damlo an zon meka hu ta khwan ambulance nen medical team te anom meka medical team te khwan ti hian damlo an ron zon chuate first aid an lo pe a tuam ngai angang ten tuama ambulance an lo dalu zungzunga ti hian damdo in lian lampan pui le ngal tur an ni ti chuan a kil tina hian kan hu chuan ti hian mi hring pahnih theuh an lo ding ta he ta te he tilama te po khi tilama te po khian an lo dinga heng ho hi fire picket party an ni a an ni hianin kang thel na hmuna bungrabo tur te an lo veng thin bok ani